in zavain chibaile vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somnga le pakuana ziak tu RT Hauzel lalpa chuan aupa te hnena chuan khohan hoi poin ruapai chum alang bok nol to chuti lai kara poi khen pereng kain muang changin mole anti ang maya man mo na chang la riat lo top chumo thu dang soi kwal chiam atul dang love nakti pa lo hal turti in tlang au pa fa au te khai kan khwale tuite that zong na tura ni chumo a han ti meu chuan han hial zui chi a an ngai ta bik lova anila taka an lalpa in ati to hi chuan nialmi ani viau lem lo bokani taite le bual ranga po chapchar lai chu in an ramwak deu renga rol thar mai ma ni se sa po an hon ngun na ro an khua taite atluka salu hon ngun tu ma dang om heklo tu na song lal bang mai po salu hlirin akhat dul to mai abang lai mo in zuk challu po atoi bum to lalpa po chuan a chuangin Suzuki a chuan asilai le fei chu khamzarin an tuai hnum boka a hnum tle hliau reng mai ani bual ranga chuan ti te khai nularun sang po kan kai khat ta bokalom zan in chu mar loi lama I han in chirbuk ve te ang khai a han ti chuan tai te chuan chu tilam zok mo ni nularun kai lo na ni khua po arei ve ta via ve tu ber nge kan han rimang alo ti thuaya bol ranga chuan rang doli so iwarim te ang khai a mel po a keu ve viau khamo a han ti chuan marveng lam hoi chuan an in zui chuak ta ngala rang doli te sum tuala chuan nanglut masaro ti in an han in non dun le ria nularun sang hi an kai tam lem lowa wang hian aram wang ngot zongin an ngam sar lo dun hle mai bual ranga chu a hnon thlule tange nge a PASALTHA chiar an ni deuh tho to na in mei che bu hnai a zong an zam chetiti deuh thin zong ani olai deuh rut mai hian bual ranga chuan kan lo leng don a han ti ba nuaya in chung lama thom ri nak po chu are ngal daka rang doli chuan lo leng to khai otliang nal zeta lo ti in taite te pani po chu an in zui lut ta ngala in chung an han lut chu rang doli chuan khai ve te miala nang ni thian dun te hlol chu khoi lam thli chia chuan ron chem lut ve te tlat cheumo lo ti zui zatin then tai chung chuan bual ranga chuan tlema thim lam dewa mong hun pa chuan he khi tha che ma lom kan ni lo ti ve in tlangwal om ho chu an lo nui deuh haka an zam ve hle ti po an che zia le tong kama tang chuan an hai hau lo mai ma se an khorol thara an nit luka an khodai ngul tur an om hau lova nula lam an ngai sak lo ziala a hetu vek an ni bok ne chuwa chapa an lal tu pa le nakin loka an lalla ni mai tur ani tila tunan hai lova chu wang chuan tong kam deng khong le tong kam hriam zong an chak chuak ngam bi khau lo thatak chuan khai te mial cheu chuan hei rangi bul hnai lama hian ron tol ro khai an zinga phan chang ber bok tiala chuan a han tia ma se tai te chuan angai hran hleinem hei kan mu phathawa lom alo ti ve wata rangi po chuan an mel mu fia thei che lo ma sela an thut na lampang chu aron thlek ngun ngiang atong ka chuak po chuan angai venti alang thin hle a felin biak su thlek la anuam ngang mai chuta rangi chuan taite thlo malak itum ve ni omin ka lo hria engti zia a thlo ma te hanwal ve nge mo ini le khuanu zara kan khuala kan te chelem lo bok ne fathangot po in eiseng om hau si lova a han ti chuan
tai te chuan a khai chu tia mi tho chua lo in nga ngot a reng zong adik berbik love malam chin la hriat ni su enge kan ma lo thleng don la kan khelova mi tho ha achunga lo ha dam der ngot zong thil ti mi po vanisu chu ba ka eng tham ka wat ran lem lo a ming chawina lom ka wal ve ni a han ti chuan a thil thlir dan chu an lo thlir dan nen chuan in person an ti in nau pang te ni si in angai tua thui hle ti zong an man thiam hlom hle ani chumi kum nu lak lai chuan sapuya ngal riau reng maya tai te po apa nen an in hriat ba khan thoma alo wal ve man bok nen zin chuana hun rem chang anei thei ta hau lo maya angai tuana chuan apa chu a heru rau renga akianga han khosak le chu achak ru ve thin hle mai nu hre man lovin alo pianga pala nei lo ni in an hril thin bok ne fara ngoi in a in hre thina rol thar nu na chir chho mek lain apa nen an in char ta hlau zong ania ma se pa thazar nuaya po khosa thei lovin api le apu te en kol chu akuta atla lo thei bok si lo athak hlel em apala tum khat chau bak ala mulova ma se mi zia le ril ruput mang in hreton tur ero in an in bel chiang man viau thu chumini hrangi le thiang ite bual hrang ate ne na an palia in lompo chu an hlimin thiang ite lova an fe ni ania tun lai chu sapuyan soifo mai ne an mei chia ten hotlai an hre awang chuan fe ho an ron kuk rai ta ka chuan an ho zui ve ngal sata minol puizi nga ho ve in an thleng ma hlom hle mai aru tak chuan tai te chuan lo tho in du tho na kalaya chutia sapui wanga na sot lo zonga an ho fo mai chu a thinari mur khera mai zan lama chuan bual hranga hnena chuan ngoi te lompa hei kan sapui kol hi an mu fo maya kan ran vul te chu lo keu nual to ma se mi hring mero ala khoi lo hlau chu ania hetia chiat na top kan thlen ma nge hian chet chu atul hle in ka ria chu mai ba ka mo po ni hle in ka ria a han ti chuan bual hranga po chuan ni tiro ma se kan pasal tha te po an la che chuak em lova lal le upa te la in chulam hoi han kam liam puila an la nei lem lo ne ni tam ala ni box si lova kalbo le mai tura an ngai te po anima na le chutia ma ni thua chet lo lak ve ngot chu afel berdon em ni le lo ti ve in tai te po chuan a hnial sui ta lem lova ma se aril ru tak chuan enge mo apoi khoi hun nga khera ngai chuan le tu emo ase hun kher nga in ka helove ati ruk mek lai chuan upakai luai choron lutin khai o upadang po anlaron kai lem lovani mo ati thoma chuan an ni thian dun char lama thu te po chuan anron thlek phei ve ngal sata lalpa chuan ani hi mo zan in chu iron tuan rang berani hi tite lo thuro khai kha kan nu tui bur al hian ikam chia kha han tleute khai lo ti sui satin upakai luai po chuan tui bur al han muam pa chuan tapsir lam chu a han chu ngala chuta lalpa kan se tuai tui pal rang hi aron ho hau lo maya tlai danga kan se dang ho rualin aron ho ve sia kangai lam a thalo de vekati kan tun lai bo ruaka sapui kan kol ni omin an soi te fo le ngal veine a han ti chuan lalpa po chu alo bu ve nguta animo chu zong awa fel lo ve o kan sapui kol hian huang ta waron chua don te po awa ang deuh ve mo zan thila ni to mai sia han in tir chua po awa chak om lua lo ve mo khwala a cheng che don em ni te reng ni atla cher reng mai bok ne a han ti chuan upakai luai chu ron in rol le vatin
ani tur ang chu ani to tho mela hetiang khua zong in tir chua chia ka ngai love ma se film khur tur ero in cha ta thungila nak tu lama ka fa te hovin va thli thlai chin te bo sela khotlang han ti boi ngal ngot zong a fel lovange a han ti chuan lalpa po chuan ani tak mo ni e va chian ngei te se tai te po tel vero se lo ti ve bokin upakai luai po chuan a hnial du big lem lova afa te ho hi an pasal tha ran lem lo bok nen tlem lu tuka kaltir chu achak viau ran big lovani atu ka chuan ma taka tu thuan an bar kham nu chuan tai te po chu a in siam mola chu ti lai chuan bual rang aron lutin lompa voin chu kan lom nu te po karon thul pui tamai aron ti lut ngala tai te chuan i lo fe pui mayang chu ka lo ti asin eng ti zia nge ni a lo ti ha a bual rang a chuan nui hak pa chuan ni e ka ngai tua chianin thian te phat san chan te chok ka in chana karon zui ve zok te ang che a han ti chuan tai te po chuan chang zom ta lem lo chuan reilova an in zui chuak ta ngala a chuak tur chu apu chuan tai te film khur takin an che aninga ye sapui zong sapui an ni a chiang thina ring mi tan an laka chet lak ka har thin bok ne film khur hle tur aninga ye tia lo cha ve bokin ole ka pu ti in asilai pu in bol ranga chu azui chuak ve ta ngala an khon bol upa kai luai te ina chuan lutin an ni ho po chu an lo in pe fel ve chia an tu thuan bar na lo seng hoi pa chuan an nula zamiri chuan oi tai te nang ni thian dun chu in va fel ve mo ka u te in kalpui don ani mo lo ti luamin tai te chuan akhai fel lam la ni love heng te chu kan ti ve tur zo ka lom nui ke hai chung chuan a lo ti ve poka tai te hi song a mel tha in a palian pok ne nulatan chuan melkan phal rual la ni lo chuan le zamiri khon bol upa fanu po hian a holo ti zong amit menga po alang reng mai pukai luaya fa pa te po an riam nei ang feile silai pakhat chu hol chuak ve in tlangwal pathum ngot an nia tai te aya upa vek an ni nge a an upa ber khwal lu na chuan tirule ikalmai te ang a han ti chuan upa kai luaya chuan kan setlat mual kha in hre chiang ang chumo vombu mual lamani kha alo ti ve thuaya khwala chuan enga nge mo kan hriat lawang le nui chunga han tin an in sui chuak ta ngala vombu mual hi khwa tang hian a hla chiam lova mei che thing phur phang na ero ani chia lo deuh thunga naupang po an thleng ngai meu lo rol thar tirin ramwa an zir tan na tok vela hla ania aram la arem nuam hle mai ne tai te thian dun po helai muala hian voi tam an lo wak ve to nge a aram chin po an hre chiang in an ni thian dun hi zong in an ram wal chung hi hriat lova hlei an nei meu lovani chu wanga upakai luai po khan be sei ru kha ani renga khwa moi lovin ruala leitinal tok chau chuan atla cher renga konga te chuan ke zung pui hnu lan ruak na atam kheramai ma se ram wak thang tai te thian dun zong an kal thein khwala te una vero in kalvel chu har sat an tiru kherra mai thung tai te thian dun chu an thei topin an tang renga ruwa su renge tilo chuan an thlana tlaru zoi reng mai ani fere san hun vela chuan setlat mual po chu an hnai to hle a khothat lai angin an kal chak hlei thei lo bok ne tai te po chuan an lo ngak ve le thina ram kalpui te kalsan vua chu moi an ti bik chi lovani chu ti ni su se zong an thleng dai to me vombu mual chu an tol lu tanta
se bu thom po chu an rezui ngal maya taite te po chuan beng chiran chung le mit len reng chung chuan an rin na lam chu an pan ve zela an han soi tlan nu chuan tlang dung chu zo thak zel ri tha an ti tlanga in sem dar chu khuala chuan tha ati che lowa wangin an panga chuan an in zui ta dia taite chuan ma ruain nu ma te chu abi ngun kheramai rei fe phim khur taka an kal nu chuan mual dung chim her heta seruang chu taite chuan wa muin an bel chiang ngal thuaya sapuin alo ei mek lai an phok tlana ni mele sapui nu po chu alo thar thain abo na vela nim te po chu an laron tho tial hlom maya ma se taite ti lo chuan sapui chu an mu ve man haulo sapui chu alian hle ti taite chuan a hre chiangin engti zia mi hring ranvul ron khoi mai nge mo ani chule khatiang taka sapui lian chuan ramsa a keu sam hle om sia nge ni a huang tau ve hrim ni don ni ti in angai tu arawa a thian te chuan hlau thong mel an pu in an hoizak azaka chuta taite chuan sapui hi alakal hlo mai theya kawa bi zuyange a han ti chuan khuala chuan ngoi te taite I chung chang thu hi KARL phak ni lo ma sela tun trum chu min hrethiam mai teu zui ri lo mai teu khai ka ngai a thazan thei tlat lo mai hei kan se ruang la kan hua asa la han lak tur meu om to lo bok nen ti hian I ho san phot mai te ang u ti tak fe a han ti ta ka chuan aya upasok ten chu tiang taka an han ngen ta ka zong hlau hau lo ma se han pal lui chu thil ti chi ni in taite po chuan a hreta bik lova ni mai e han bi zui ngal chu ka du viau mai a hnok zual ma nge tu zal angai mel riawin ka ria han ti in khuala chuan an kal lui mai chu a hlau thong deuh bok nen ti teu I ho phot te ang u khai a han ti le ta ka chuan kholam pan chuan an in zui ho le ta lalpa chuan upakai luaya mel ran chung chuan chu khuala chuan engtin mo asoya a han ti tham tuaka upakai luaya chuan ni e kha sapui kha alian hle in aringa abona hnu ma atang po in arin thiam thei maya chu ba ka kan khodaya fang hne hle ni om takani a han ti chu upadang te chu an lo dak fan na sakheramai lalpa chuan heile chen hi sapuin min ti buai to lovania kumin zet chu engti ziani mo kan kum chiat kum nge ni don ni sapui kan han kol tak reng mai chu ni a han ti chuan upa haulian a chuan a enga po chu ni se kan sapui kol hi an soi ta zeu bok nen hetingot zongin mi hring ngei po alaron khoi lovang ti la a soi thei love kei ka ngai dan chuan upakai luai se ruang chu kar kam nan ta ila a tha in ka ria a han tia midang te po chuan a thu soi chu an ron tong pui thia hloma lalpa chuan ole tlang aupa nangin kan pasal tha te va ko ta la kar kam chung chang kan lo soi puyange a han ti chuan tlang aupa po chu rang takin aliam sui ngala reivak lova chuan pasal tha mang chuna dai chimale rang to na te chu lal chuat pui moi chuan an thu kwal ta thapa lalpa in chanchin kim changa han fa hnu chuan atu ka kar kam dan tur chu an rel sui ta ngala chu tiaro an rel lai chuan lal nu chuan zuron semin sapui chung chang chu an soi tui tlang kheramai atu zinga chuan pasal tha pathum te chu kar kam tur chuan an che chuak ma hle a tlang au pa po chuan mi pui te hriat tirin vombu muala tuma kallo tur kar kamani done chu ba ka mani aram lama kalpo khap tlatani sapuin min chen chil ni a hriat ania mitin kan film khuranga ye ti in tlanga thot ko lawa taite la chu
sapui chuan engwanga an khuaron bo tlat nge ani hrechakin asa et areng maya a chung te la in a chuan rem ti don lo ti la a hrechiang si an tu pa hi che chuan le in chui ba pal ato kang ti hlau reng rengin an omani sia an thula tai te tan chuan hnial hre omani in engtin chuan ka ti don chu ni mo ti ril ru chung chuan chuawa theina tur chuan lam chu angai tu arau renga heti lai hian kol hok kholama po lalpa ral to na chuan afapa chu angai tu thein khatiang taka palian le mel tha fapa ane ani ti a han in hria kha hlimna hlir hian a khata ni hot mai ole atam zok chuan kan lo hre to lo mai theya tai te ming pa ngai kha ral to na ani e lalpa chuan afapa chu akam liam pui de ureng maya tuna zong lalpa tai te po wai thalam alo ni ve ta reng mai wanglai ngai kur maya ma bak ve don ti la furle thal lo thleng thin ang maya chiang ani si an ram bo chu a tha in kumina ngei po khaman hai chuak nge in arin oma bu balla an thana ro e khong pha ho po an ron erlet le to lem lo bok ne bo ruak chia tong zui lovin kuman tluan thei donin a hria tuna chuan khote chetak an ni to lo ne an ram that da le an lalpa fel na chuan tlang thang thuain an khoron bel tu an thahnem ve to boka khopa ngai tak an ni ve to in zanu fa hial an tling ti reng to mai minga ko hlei thei lo la an kat nuk to maya tai te ro rel thiam na chuan a hi betin nuam la an ti hlom yang e in thar te la ading thel seng sung mai bok ne lalpa le upa ho chuan khwala an fang ol lova har sat na nei le pui ngai te la an thur chuak zung reng mai bok ne chung te chuan an lalpa fel zia ati chiang in han vui deuh po an om ngai na hek lo ma se hunenge mo chena tang khan trial pui chu are ta wang reng maya ama lalpa berla ram chuan a hun nei thei bik hek lo le an in mu lo na ni khwa po arei ta hle mai chun re lai te hian a mu mai in be sei devin tai te dai hnaya a han wa chang te po hian a thom thang wa reng a tong ngai ta hek lo khoi molama atek bo ve to te po ni fa miang a han ti ril rungota ma se angai tuana ero ariak reng thungani tuna zong upa chal ngura po lalpa in bul hnaya in beng belin fanula anei mel thabok nen an tlang tlarang hle a an in po alunin amala alo felin a fing bok nen khon bol upa zinga po athu kho chang an ngai chang ve thei viau thinani an fa paral tu daya le vung za thanga te do phura te po van tlang chung lam ni in an pala chun tur a thaboka an fing fel hlom khera mai lalpa te chung kwala an la naw no yin an boi theina samai ne chutia in then om ta chu chong pui chuan aron chom dol nei in a hmela a thana ro e aruk tak chuan tai te chu mit mei hian a han zai le ral thina ma se chu ero ama tai te bak chuan an mungai hau lo thung nula fing fel tak ani awangin angai zong po tunan hre thei hau lova tu po mai chu angai zong e moti mai tur hian abethiam em mai boxi tar kun khub bi adam te lai po chuan an fiam nui her mai thina tar kun khub bi te thleng chuan an fiam nui her mai thina kol ho khoti nuam tu ti lo har tak tur po ani e upatlanga meu poin chong pui mit meile ro mei chu a chui fu thia meu lova a chang phei chuan ama ngei po chu mit mei ta riawa hria chang anei ve hial thrin ma se chu zong nula fing chet phunga ni la a hai lovin adu tak hriat hlei thei ani lo na chuan a fin zia atilang chiang hle in a hria ani se khum kholama po karan kam na po ni ni ngot aliam to ma se ala per hau silo chuti lain nu tharero an mude ureng tho boxi mi pui te chu an mang angru to in
an pasal tha te lu po a hai tran hle to mai tai te chuan lompa he tingota tong pong nga ngot mai chu awa thang tlom thak bok ve bo ke zong ka kal lai kham reng tur zong ka ngai thei ta me ulo chu ani e nu lak tul ne pasal tha te zai han ngai lo chu ti in ka it beng niam ram renga he tingot zong in thlom ma kan tul che thei mai do ne voin chu chome zong talawa chua ka du riau mai a han ti chuan bual rang a po chuan ani ngot te take keipo chua wa te chu ka chak te asin mo iwak chuak te reng ang miang alo ti ve boka ma se tai te chuan ngoi te chu zong thil ti chi ni in ka ngai hran love dai hnaya wa mai chau tum kania rem changa in thom mol ban lo thak zok te khai ka thang rei hau lowang ti in ahnar deuh tlat thunga bual rang a po chuan a thian pa chuan mania chu adu ti chu a hre thiam maya ani le kan thom mol ban thak zong angai ngiang la take tun tum chu karon zui lo mayang che tin a thian pa zong ngai tu oma ada lo bok ne tu ma dang kam thot lo tura in cha in tu thuan bar tur chuan an in then ta tu thuan an bar lai chuan tai te chuan kapu voin chu dai hnaya chome ilo dapin kan chuak lok teang hetia kan tom reng zong in kan rap chunga ruak thei tak ngial do ne api mel ral chung chuan a han ti thop sata api le apu chu an ngoi wanga nakin dewa chuan tai te chutin chome mai te vei chiam turem ningai sapui ran lai a chome wang mai lo wa chua zong thil ti mi po vani su chome kan nei tangang lo vani le chongot po kan bar mai talong chome nei lo wanga fam ta kan la riat lo hi mo api chuan han ti in apuero alangoi wang thunga tai te chuan chu phei zong adik te meu mai ma se heti zat pasal tha le tlangwal kan om na khuwa hi sapui pakhat hniak nu wang mai ral trit areng mai zong ka tuar thei hau to lo engka ti chuang nang mo mani kho thamuan tu kan ni angai ta ni hi a han ti chuan apu po churon room hutin ani tak mo kan pasal tha te la in an kar kam hi an du tok viau ni omania ke tak po hian karil rem chia love ma se an kuta kan da an mani zokin an rot lo zongin norero katum haulo phim khur hlela karing tok chea mani chan chetur chuan I chet karing haulo pasal tha te chet khalero amoi chiam lo na in hetingot zong aza po aza thak thei don a lo mole a han ti ve ta ka chuan tai te po chu a phur vele ta sota cho a bar kham vele chuan in siam hal sokin api chuan mani main emni kalitum ati chi lowang ti in aron thlek na samai tai te chuan kapi min ngai tua su khai mani hian in thurwala ol zo kania chu ba ka thom dim po a ol zo ke lo ti let ve in asilai pu in a chuak sui ta ngala apu chuan tai te khoi lam nge panitum chin hriat mi lo zong a thangai lo ve a han ti chuan tai te chuak to churon hoile tin vombu mual lama aniang chu a han ti chuan api chu aphu deuh zok nge a an tu pa chuan an sapui kol lai chu vazona lo tum reng ti po chiang hle chuan a ria ma se engma reng a soi zui bik lo soite ma se tai te milung lian chuan a zom chuangin a ring hau lovani tai te po chu ngoi reng chuan a kal zui ta voka vombu mual po chu reilova in pal thlengin mani zongin kalpo a sot hle mai a chuak tur lo mutu te la chuan makti em a lo thlir hlomin zona zo an chak hlom hle ti po a hre thiam reng mai ma se an biak ma in chak takin a chuak ta kha ania
mi tu thuan bare laia chu bok ne alo mu tu po chu an tam lo hlau zokani nu ma te chu han bi kwal zung zungin sapui nu chu lian fe fe a hua a hlui deule tharlam tak tak te po chu a munok maya nang hi ikal hla hau lo zong ani hi mo khonge kan kho tiral khel reng tu chu mu nge kan tum te rengang tiril ruin seruang om na lam chu apan zui ngala an pasal tha te kar kam na mun chu thleng thuain an kar kamachina a ezui to hau lovani mele seruang po chu lo ui to in ari ma chekher mai ma se abul naya chuana sapui nu chu aom dup reng thoti po chu a mu chiang hle maya chu sapui chu a fing hle ani mele thom chu hau lo chuan hanwa kwalin sapui po chu a hla lowang ti ari ma tang chuan a hre thiam maya phim khur em in khoi kip mu mai tum lo tak chuan amel kwal zung zung renga chutia a mu phak chin amel kwal reng lai chuan apia fe sin he kung chor buk lai kara sapui zetial ruan mai phezau zau chu amuta in ring taka asilai chu lek ko ngalin sapui chuan aron be don po kap mai thei tur chuan a in ring chiang hle ani chu sapui po chuan sinhe buk chu pelin taite lam chu muang char chuan aron pan phei ve sela taite chu aron mulovem ni ti mai tur hian aron pan ngau maya thin rim mel le taite zuan tum om mel la in a om hau box silo taite ero chelo chang lo wadingin asilai chu alo tin ko wa renga ma se ron be tum lo chuan thal thla mai ro atum bi khau thung lo sapui la chu muang changa ron kal zelin aron nai tang reng viau baya anar chu alen deuh vut renga taite po chu aron mu ti a chiang reng to mai ma se be tum om melin alang hau silo taite chuan makati in sapuin chu tianga mi hringa hnai chuan be nge ya tum thin ni in a resi min chian alo ni takin ti in a han che son vel china chu sapui chuan a thlek vowa ma se muang changin aron pan le tatlat mai taite po atiril chu akhur deu dara ma se ama be tum le ti na tum ni lo ta chu lo ka ngot la atlom la ve tlat loisi hetiang takanaya hian sapuya la mungai hau lova engpo ni se lo ngak phot mai teang kani mai talong tiril ruin asilaya tin ran chung chuan aloading rem sau sawa kol ho kholama po lalpa taite chuan chongpuin ahan melvel dana chuan enge moriau hi omin a rethina ma se ani patling fa po tlangwal meu nei to chu tiangin adu aring chia big silo ale lam zong taka chuan lalani na atang ero zongin enge ma zong om thei ani na meu mai ma se chu zong ani ang nula mel tha le fingwar chuan adu aring hau box silo ne han cha tak khu puya tum ngai lem lova ni khat chu khua anuam chia lo bok ne upa ho po lal ina ron chuang kai an om hlom lem lova ma se siksil khumin chongpui ero aron lang hlol mai thu in boilu tukang ti in kapan valeng ro min ti a nui har chung chuan a han ti a nguri chuan oi avalom om te hlo em ni e ka buai khop mai kau za lein nawa veya kalka du boxi in lam ngai ven tu ka nei lo bok ne upa ho lo chiao au tu tur nangi lo om thei don hlau chu kavalom te lul em alo ti chula an tu thuan barna vel chu lo seng fel to in nawla alo po fel then to mai bok ne khonge ti khan upa ho ron loi po lo chiao au mai te khai ti in siksil chu khum lokin a chuaw sui ngal thuaya se khum lalpa ina ve thung chuan upa ho choron chuang kai nakin kha taite kharam lam hoya kal ni om taka kalo hriat chu
upa pakhat chuan a han tia lalpa chuan ni peke mole he tingot zongin chome kan hul hiau don tak ngiale si hne hna no tal ka wathiak te ang tiin apirem timang lo chung a chuak ta ani pek khamo alo ti thuaya ani takalo keini po chome la kholsa kan nei lo sa kan in chu lai reng to mai nui hak pa chuan upa pakhat chuan alo ti ve poka upa dar vuana chuan ani takasin heti ngota sapui pakhat lekin mi heti zat min dang bet reng mai hi chu pasal thatlang thang te hi han nei ve ila zongin ti in kangai tua ru rau thina sin mo kan pasal tha te beng thleng le lem lova chuan alo ti ve zawa upadang te po chuan lo chun zom ve zat thlomin an pasal tha te an chuan viau lo thu chu an rek pui zui lai hloma chutia an lal tupa TAITEA a han che chuak ta po chuan an pasal tha te chu a chau chu an be sei ru hlom hle ani sapui chuan TAITEA chu aron hnai to in hlam vel lekin abul chu alaron thleng lo ani hot to mai TAITEA po chuan amita tak lo enaranin ron ti na tum mela alan lo baka abenga ti phuluap luapa ameila ati chengal ngal reng pokne chu tiang taka hnai vaya sapui la mungai lova engtia che tum nge ani ti le a chet phung hredu chuan thal han thangot la adu bi kheklo atnar han len le in sapui chuan aron hnai le zual sawa TAITEA mal pui vel choron hi min aron tho khum lum huam mai TAITEA po chu amur ve sung na in han che vai te se ka che ve nga lang ti ruran chung chuan sapui chaldar chu tin chilin amel ran renga ma se sapui chuan ti na ta tumin a hretlat lo chuta mun dang hoi pa chuan sapui chuan ataksa chuan TAITEA chu anul ta zut maya nuam chu ti chi alo ma se chu tia ti na tum hau lo le nel takaron nul ta reng chu TAITEA chuan akut le lam chu han la tharia in sapui hnung sang chu a han sut de a sapui la chu lo mai mi ching duarin TAITEA chu a ngeng tul reng mai pok ne TAITEA an a han zut na te chu nuam ti mel tak chuan a do ho mai si TAITEA la chuan makati em maya chu tiang tak chuan sapuin mi hring an nel nga em ni don ni ti ril ru in a hlau na po chu a kiang ve deuh tiala chuta han zut war le devin sapui la chuan alo do ho mai pok ne reife nuwa chuan TAITEA chuan asilai chu han la tha in akut khing ni chuan sapui hnung sang te chu a han chul vela sapui la chu ala bok ruai le ta ngal veine chuta zong enge motak zonga ni ngei don hi thiana tan min du po ni famiang tiril ruin film khur deuh taksi chuan adul vel te chu a han zut saka sapui la pui han chul nel ang mai hian azi ara mai pok ne TAITEA chuan nang pui ro hi thiana min du em ni chu le a han ti bawa sapui chuan tlema aluron kanin TAITEA chu aron mel suara thamuan mel zet chuan mai mi ching bokin amule ta ruaya akap kar vela saphi kai te chu TAITEA chuan han lak sakin khoi lai mo pem nin nian te chu a han khoi sak dana chu tia rei ngial an han in chul ta nu chuan an nu te om dan vela chuan no hruai lai ngei ni in TAITEA chuan aring ta nang hi nowi hruai em ni don le chu wang chu em ni kan ran vul te iron se mai a han ti le a chu sapui chuan a benga lo ti phulur hlura ka tong te chu i hrathiam ve ro vem ni le ngal chu khoi lama nge ino te chu an om le TAITEA chuan a han ti chuan sapui chu ron tho chuak tuin an chak lampan chuan akal tabuk buka ma se thuya kalma chuan ron hoi kirin TAITEA chu aron mel vunga anila adin na ngaya alola ding reng mai ne sapui chu aron let le vuta
TAITEA chu norti ti hian aron nu le thina TAITEA chuan oho zui tur che in min du ani mo a han tia sapui po chu akal le mai boka khai o karon sui nge yang che ti in TAITEA po chuan a zui ve ta ngala chu ta zong sapui po chu ding khotlai to lo chuan akal ta zut zuta thui fe an kal hnu chuan thang mun bon zet kara hian alo koraya chulaya chuan sapui chu han dingin a han thohul hula chu ta le keipui no te te chu an ron chuak ta biang mai an du om hlomin an wahan lom om te lul ngai em apui chuan lo hnim vutin alo liak thuaka TAITEA po chu han thu hiamin sapui no pahni chu a han chul ve a engtin ma sapui chuan ati lo awang chuan angam pasui sota chuta ole I no chom wanga lo ni chi hi kan ran vulte I lo se chu ni eng po ni se adang zong se to su o mi hring chunga chuan za ngai la cho imamo ani mel hle mai khonge kan zon sakang che tin ram hnuai lam chu apan sui ta ngala kol ho kholama chuan lalpa TAITEA chuan kha kan nula aman mo na samai sia tiro tablum lama hian khuala hi avot vur mai le ngal ne kan upa te ho anon kai huna vot an ti don sia mei lo tua vutila ni mai lo a han ti sau sawa chong pui po chuan ani te take khonge kan tua trewange tin lalpa nai thei ang ber chuan a han chelui deuh tal thina lalpa po chuan aruk te chuan lo mit mei ve zau thinin a mei tua pa te la chuan amal var no phuk mai te chu alang thui thin khera mai ruala atam ang tol amaya khoi dang han wa chuan a chi zia reng ni hek lo le an pahni chuan meilum chu ai dunin an ti bora chong pui khoi wa loi vela chuan TAITEA mit chu a hi priau mai bok ne abul nai te thu ani boka chuta han chul zau pa chuan avanal vemo thia lo ram pui sai su khe ang mai la ni chuan le a han ti chuan chong pui chu lo nui let sakin oi I lo mu pe ka ni mo in nu mal anal dai zo kang chu TAITEA beng bula chuan a han ti sara TAITEA chuan khoi mo imal kha anal zo klatin ka remai a han ti chuan chong pui chuan oi a chi lawang mi te rew an local palange kan mual pho pal da hlau mayang I meya po min du om lek si lo TAITEA no setamel chung chuan a han tia TAITEA tan song awa zuam om kher em a han khoi vel po chuan a ho hau lo ti la a mela chuan a lang reng mai si malam hun don thui zong a har te kele hetiang khuwa hian zong upa ho po an ron chuang kai pe om lo vekati tin a han heng deuh tala atang nem la du thu samin apong thamai boxi tuar zong a haraniange tu ma chim boi lo chuan chu chun hun chu reingial an mang du na do thenga chuan cha mangzalin engdang reng an don theilo tikhan bung som nga pakwana chu alo top le ta bung som ruk na in kan chun zom le don nia